Khawvel hmun hrang hranga Agape ka rawngbawlpui te leh TV lama min entu te, mahni in atanga Zoom-a live-a min entu te, Isua Krista hmingin duhsakna chibai ka buk cheu a ni. Zaina kan thupui tur kan topic kha lawngah chuan lut rawh u tih a ni a. Khami hmang khan Pathian thuchah kan sawi dawn a ni. Pathian lehkhabu thianghlim chhiarin ngaithla ila. Genesis bung sarih chang khat kan innghahna kan thupui Genesis bung sarih chang khat chhiar ang u le. Tin, Lalpan Noa hnenah chuan, Nang leh i chhungte zawng zawng chu lawngah lut rawh u. Nang zawng, tunlai ṭhangthar zingah hian ka mit hmuhin mi fel takin i hi ka hria che a ni. Thuthlung thar lamah kan chhiar leh ang a. Timothea lehkha thawn pahnihna Timothea lehkha thawn pahnihna bung thum chang khat atanga chang li zovin chhiar ang le. Ni hnuhnungah te chuan hun khirh tak te a lo awm ang. Mi mahni inhmangaihtu te, tangka ngaina te, intivei te, chapo te, Pathian sawichhetu te, Nu leh pa thuawih lo te, lawmna chang hre lo te, thianghlim lo te, hmangaihna pianpui nei lo te, huaikawm bawl te, hektu te, insum thei lo te, mikawlhsen te, tha duh hauh lo te, vervek te, thuhnu dawl lo te, inngaihlu te, Pathian hmangaih aia mahni lawmna mai hmangaih zawk tute an ni dawn si a, a thu kan chhiar te Lalpan kan zat tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hma tawngtaiin i kun ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaih thintu Zainah hianin i khawngaihna Lalthutthleng vuan chungin I chhia hlawhtling lo ber hi i hma ka rawn kun e. Zainah hian thlarau thianghlimin min awmpui la, i thuchah chu Lalpa a ngaithlatute tan thlarau malsawmna lo ni mawlh rawh se. I khawngaihna Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Kan thupui innghahna kha lawngah chuan lut rawh u tih a ni dawn a ni. Hei, tun hun hi eng hun nge tih kha a hmasa lamah kan sawi chho tura a ngai ila. Tun hun hi hun hnuhnung a ni tawh a, Isua Krista lo kal lehna a hnai hle tawh mai a. Pathian thuah hian Lalpan a zawl nei te ka atangin ni hnuhnunga thil thleng tur eng emaw zat a sawi a ni. Tichuan, kan hun bichhiar Adama atang khan kum sang hnih a liam hnuin Mosia a lo lang ta a ni. Tin, Mosia atanga kum sang hnih a vei hnu khan Isua Krista AD kan hmu leh ta, Isua Krista kalpelin Pentecost a lo thleng leh ta a. Chuti ni chuan tun hun hi eng hun nge kan tih chuan Lalpa zawn hun a ni a, Pathian hnaih hun a ni a, Isua Krista lawnga chuan hun a ni dawn lawm ni tih kha Zion-ah hian a thu tawitein kan zir dawn a ni. Ni hnuhnunga thil thlengtu Lalpana chehhlawhte kaltlanga min hriattir min hrilhnaah khan a hmasa lamah khan hun khir tak a lo thleng ang tih kan hmu ta a. Hei hun khir chu enge ni ta ang kan tih chuan Zoram chu sawi loh Thingtlang chu sawi loh, khawvel hmun hrang hrangah Covid 19 in min ti buai a, pa in a fanu ruang a kil lo va, a fapa in a nupui a a nu ruang a kil bawk hek lo va, a nu in a pasal ruang a kil bawk lo, chutiang vel chuan harsatna nasa tak mai kan hmachhawn a, kan tuar a a nih kha kan hre reng ang a, kha hun khirh tak kha engvangin nge a lo thlen kan tih chuan mihring fapa Isua Krista a lo kal leh huna a hun a hnaih tawh zia tichiangtu a lan chhuahna a symptom pakhat a lo ni ta a nih chu. A nih lo leh engvangin nge Covid khan nang leh kei hi kan boral lova. Enga tinge kha Covid khan min enge kan vei lova, Covid avangin nang leh i chhungte, i tu, i fa, i nu, i pa, i thian zaina engvai nge He khawngaihna hunah hian kan la dam sen luau kan tih chuan Pathian khawngaihna a ni. Hun hnuhnungah Lalpa khawngaihna kan chang a ni. Tichuan kan kan han kan han chhut kan han chhut a, chu Covid 19 mai chu sawi loh hun enge lo thleng kan tih chuan Nau vei tan tirh an tih hun pawh kan nang kan thleng chho mek a nih hi. Khawngaihna avanga hun, tuna hun inther chhuan kan han sawi tak kum 23 kan hman zawh tak a kum 24 na turah hian hei February ni riat a ni mai a, a nih loh leh hei hi eng angin nge kan hman dawn tih Ah, tuman kan hre thei lo a ni. Ah, mihring hi thi tur hian nat lawk a ngai reng reng lo. Chung zingah chuan engvai nge i tel loh kan tih chuan engtin nge Petera lehkhawn pahnihna, Petera lehkhathawn pahnihna khan kan kan hmuh kha. Mi thenkhatin muanga an ngaih angin Lalpa chu a thi a thutiam kawngah a muang lo ve. Mi zawng zawng lo sim duhin nangmah ni lamah a dawh thei a ni zawk a ti a ni. Chuvang chuan Pathian khawngaihna leh a dawhtheihna leh a thatna leh a lainatna avangin zanin hun hi kan thleng thei tih Zoram mipui leh khawvel hmun hrang hranga ka u leh naute hian i hria ang u. Ram leh ram kan indo va, hnam leh hnam kan indo va. Hei Zoram zim te ah pawh inngaihtuah chiang ila hmangaihna a dai zo tawh a ni. Kan pianpui unaute aiin sum leh pai hmangaih eng emaw zat kan awm ngeiin a rinawm. Chu mai piah lamah Mahni nu leh pa te thuawih miah lo ni se eng emaw zat kawt her a an awm tawh a ni. Tin, thu hnu kan dawn lo. Hei hi sawi la a pawi angem? Mi rilru ka khei na angem tih ngaihtuah reng reng lovin Isua Krista chanchin tha chu sawi loh, midang a chanchin kan sawi chak em em tawh a ni. Hei hi engvang nge kan tih chuan hun hnuhnunga thil thleng a tur Lalpan a zawl nei te hmanga a rawn dah a rawn thlen a taka kan tawn mek a nih hi. Chuvang chuan tun hi eng hun nge kan tih chuan Pathian a zawn hun a ni a, hmuala awm laia Lalpa kan zawn a kan pan hun a ni. Isua Krista lo kal leh hma hian nang leh kei hi Nova Pathianin Nova hnenah engtin nge tih kha nang leh i chhungte zawng zawng lawngah chuan lut rawh u a tih hun kha a liam tawh. Lawng tuk hun a ni lova, lawnga luh hun a ni tawh a. Chuvang chuan nang leh kei zainah hian Isua Krista kan himna, kan innghahna, kan dam khawchhuahna, kan taksa chu sawi loh thlarau damna famkim Isua Krista lawnga luh hi a va hun tawh em? A pahnihna leh a tawp a tawpna atan awle tun hun hi eng hun nge tih zawl neih te hmangin thil pakhat kan sawi leh ang. Vanah thil mak a ti a, chu vanah nge thil mak kan hmuh ngaihtuah rawh. Amaherawh chu arsi a te bu set mah se Lalpan a pawt thla tho dawn. Tuifinriat thuk berah pawh hmun khuar mah se rul chukna mi ka tir ang Lalpan a ti. Tlanbona a awm lo. Pathianna laka tai tlanbona a awm lo. Kan himna Isua Krista lunga chuan hun a ni tih kha Zainah kan sawi leh duh bawk a. Tin pakhat leh chu enge Zainah hian enge kan mamawh tak ang, enge kan tih tak ang kan tih chuan kan Lalpan mihring te tan thil phut pathum a nei a ni maw? A pakhatna chuan khawngaihna ngainat phawt mai na, a pahnihna chuan a dik taka tih a ni leh ta a ni. A pathumna chuan thuhnuai rawng taka pat amah Pathian a len dun chu mi thil pathum te mai chu Pathianin min phut a nih chu. Ngaihtuah rawh chhut rawh kan dam khaw chhuahna turin khawvel a khawvel zawng zawng a dam lehna tura Isua Krista a fapa mal neih chhun pawh ui lo Pathian hian kan lakah hian phut a va han nei tlem em ve aw. Ka unaute u, ngaihtuah rawh u, a harsa lo asin. Dik taka tih leh khawngaihna ngaina amah na len dun te bak hi Lalpan kan tan hianin a phut lo asin. A phut tlem te ho hi chu Zenah hian kan thei a ni, i pe ve ang um hiang. Lalpa ropuina ni pe ve ang um hiang. Kan tan fapa pawh ui lo a min pe thu Pathian hian Mihring te lakah hian a va phut tlem tehlul em? Lalpa chu fakin rawh se. Chuvang chuan Zaina hian Lalpana phute chu enge a ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat thuhnuai rawl taka amah nen len dun te mai hi min phut a ni. Chuvang chuan Lalpa min phut ti puitling turin hmun hrang hranga ka u leh nau, ka Mizopui, ka Kristian pui te. Ka sawmin ka ngen tak zet zet che u ni. Lawnga tuk hun a ni tawh lo, lawng tuk hun a ni tawh lo va, lawnga luh hun a ni tawh a. Nova Lalpa'n nang leh i chhungte lawngah lut rawh u a tih hun a liam tawh. Chuvang chuan zanin hi tun hun i eng hun nge? Nova lawn hun a ni, Nova, ah, Isua Krista lawnga luh hun a ni, Isua Krista lawnga luh hun a ni. Haw u, kan za hian a kan damna famkim a, kan dam khawchhuahna, kan taksa leh thlarau a damna Lalpan nang leh kei hi min phut a min ko bawk. Chhandam i nih avang khan i thu ngawt thei lo ve, i inpuang kuah ngawt thei lo ve. Midang midang te chhandam ve tura Lalpa chhandam i nih kha Zaina hel tharin lo hre rawh. Lalpan a chhandam tawh che, chhandam tawh an awm a, chhandam mek an awm, la chhandam ngai tam tak, Lalpan chhandam ve turin a chhandam che, Isua Krista hmangin a chhandam te, chung chhandam mek te chuan eng tu nge kan tih tur, Isua mission, enge kan tih tur, Isua mission, Pathian mission kha mi bo te a nama hnena hruai kha, Chhanhimna lawnga Isua Krista lawnga hruai kha kan tih tur a lo ni. A va pawimawh em? Zenah hian thlarau bo pakhat mah hruai lovin Lalpa hma i i thinthing am dawn em? Lalpa i tawk dawn em? Enge i sawi ve ang le? Rorelna kan pal dawn. Rorelna hi tuman kut ruakin kan pal tlang dawn lo. Chuvang chuan Zenah hian hmuh la awm lai hian Lalpa hi zawng ila, a hnaih lai hian ko ang u. Pathian zawn hun a ni, Pathian koh hun a ni. Chu mai ni lo, chhandam ngai an tam lutuk. Kan ding leh vei, kan sirah, kan bul lawkah chhandam ngai an tam lutuk. Chung, chungte chhandam ve tur chuan Lalpan a chhandam che a ni. Lalpa chhandamah khan lungawi suh. Midang chhandam ve turin Isua'n a chhandam che. Fapa nei chhun Isua a pe che. Chu chu damna famkim a ni. Chuvang chuan midangte chhandam ve turin nang leh kei hi Lalpan min sawm a thahnem ngai takin min ko. Tin a tawp berna tan chuan hei hi ka sawi duh. Enge kan himna? Enge kan dam khawchhuahna? Enge chatuanna chatuana kan dam khawchhuahna? Isua Krista kan dam khawchhuahna, Isua Krista kan thlarau damna, taksa thlarau damna, chatuanna chatuana kan damna tur Isua Krista lawng hi chuanna tlak a ni. Kei leh ka chhungte tan chuanna tlak a ni. Kan zavai hian ram mipuite tan chuan tlak a ni. Khawvel mihringte tan chuan tlak a ni. Kan damna famkim a ni. Lalpan Noa hnenah a lawngah chuan lut ro tiang khan nang leh i chhungte lawngah a lut ro. Isua Krista lawngah kan zavaiin kan himna, kan damna famkim a, kan himna famkim khawvel sumina a lei theih miah lo. Khawvel ropui min sawmsak rawh se. Pathian hma tawngtai tun ang. Lalpa kan Pathian min hmangaih thitu i chhiar hlawhtling lo tak hmanga i thahnem ngaihna luang chhuak ta kha a hri apiang leh a lo en apiang te tan taksa thlarau damna lo ni bawlh rawh se. I khawngaihna Lal Isu Krista hmingin kan dil e. Amen.